puma fakaruang niarin voina tuin alen mithen khatin an hmu kha ngor takin zonzui mek sel ani e voin chon hu dar ni lem ni som vela puma fakaruang niarin le beisei leng pui lui chhuah tlong luia mihring ruang tuin alen lo mutu te hian long an nei lo awangin ti vak ngai na hrelovin an thlir liam ni in an soi mihring ruang tuin alen an hmu na leng pui lui chhuah hi changsil kai chhak lok ani a ruang lang tuin alen hmu ani thu hriat ani vele tui thiam tlawm ngai an tlan khawm hala changsil kai tangin rubber tube mangin lui dunga zon thlak ngal ani rang takin kham rang wayme ten pol rang lui chhuah thlang lama ram la khon lama an lo chang ve ngal bok ani tui thiam tlawm ngai ten ruang ron lang zon hangor takin lui dunga an thok mek zela kham rangin an lo chana hmun hi CYMA president pung hetale a team te pon an thleng thla ve ngal ani mizo ni hi a thlamon thlak thin mange voina ruang hmu som som kha ataksa ala him tha hle ni in ruang la chuak tu ten an soya a mel po ala hmu tlak viau ni in an soi an tlak atangin ni aliam hnem deuh to a tuipon lang an ron lan khan an puak ke thuai thin ni in chin chang hria ten an soya voina an ruang hmu puma fakaruang ni ngei turarin hi puak ke ina pil le em ni ang ti chu ngai tu na lu tu pakhat ani van duai thak takin mual khang mobile te war vo in khan anung lova ruang zong tu te biak po a har sa em ani ruang bu ngei ani theinan pathian tran puina idil zel phot mai teng u